Tun tumah chuan Ṭawih tlang chanchin kan rawn tarlang dawn a ni. Ṭawih tlang hi Mizoram tlang hming thang tak pakhat a ni a. Mizoram tlang Sangzual sawm zingah pawh khan a lang ve nghe nghe a nih kha. Ṭawih tlang hi hmun ṭha kaw bul ṭhut a awm a ni a, hmun ṭha khua aṭanga kilometre hnih a hla a awm a ni. A zau zawng hi 35 square kilometre zau a ni bawk a ni. Kan sawi tawh angin ṭawih tlang hi hmun ṭha kaw bul ṭhut a awm a ni a, a chheh velah hian khaw dang hualtu maite leh ṭawih zote an awm bawk a ni. Ṭawih tlang hi Mizoram ram laili tak maia awm a ni a, Aizawl atang hian kilometre za a hla a ni. He tlang chung zawl hmun tha ep lamah hian phul zau nuam em em mai, hmun rem si, thengthaw nuam em em mai a inphah duai mai a. Tunlai thalai tan phei chuan thlalakna hmun atana duhthusam hi a ni ringawt mai a ni. Tunlaiah photographer te. Kan tam tawh a, heng ho tan phei chuan tlawh ngei ngei se an inchhir lo viau ang. Tin, he phul zau em em mai, rawn do chiah hian ram ngaw dur pui mai, engtik lai mah a la vah che reu ngai miah loh hi a awm khup mai a. A chhung te hi a dai nuamin boruak te hi a thianghlim tha em em mai a. Ngaw chhung han luh tawh hi chuan harh sawng sawng na tham a ni an lo ti thin reng a ni. Tin, he ngaw chhungah hian tui hna kang chat ngai miah lo hi hmun hrang hrangah a awm a, hei hian ngaw chhung te pawh khi a ti nuam zual em em a ni. Tin, Ṭawih tlang ngaw chhungah hian hrui zik kan tih ang chi chi hrang hrang hi a tam em em mai a, hruipui zik te, thil te zik te, kawr tai zik te leh a dang hrang hrang hi a tam em em mai a, khi a khaw bul thut a awm hmun tha. Khua ho phei khi chuan chawhmeh lak nan hian an hmang nasa em em a ni. Hrui zik a hemi kawr tai zik kan tih bik phei hi chu pa upa lam phei chuan tawi tlangah leh chalfilh bakah hian hmuh tur a awm a awm lo an ti thin nghe nghe a ni. Tawi tlangah hian sa chi hrang hrang pawh hi an la tam em em mai a, sakei keipui kan tih ang tak hi chu tunah hian hmuh tur a awm tawh lo a ni awm a, sawmkaw paruk chho vel kha chuan keipui te pawh hi an la hmu zauh zauh a ni awm e, tunah chuan sakei lam chi heng keite keisen kel ral sanghar kan tih ang chi ho te erawh hi chu an la awm nual a ni awm e, sava lam pawh hi chi hrang hrang an tam em em mai a, heng a lian zual an sawi ila kawlhawk va hrit va hai ram ar va pual kan tih ang chi te ho pawh hi an la awm tam em em a ni. Tawi tlang hi a chung zawl phul mawi zau tak mai hmun rem em em mai leh ram ngaw chha em em mai te bakah hian eh thil pakhat mi ngaihhlut em em mai hmun hrang hrang pawha atang pawha an rawn tlawh thin thil hmun pakhat a la awm a chu chu tawi puk khi a ni. He puk hi tawi tlang kham panga awm a ni a, puk zau leh nuam tak a ni a, puk ko tlang atang te hian khawthlir a nuamin a thengthaw nuam em em mai a, hei hi a puk ti nuam zualtu pakhat khi a ni ve bawk a ni. Tawi puk tlawh tur hian Mizoram hmun hrang hrang atangin hmun hla tak tak atang te hianin an rawn kal nasa thin em em a, chawlh hman nan thal leh Thlasik chho velah hianin hemi chawlh chhung hian an rawn tlawh nasa thin em em a, chawlh hman nan te hian an rawn hmang ve thin a ni. He puk zau zawng hi feet 53 leh point pasarih a ni a, a thuk zawng hi feet 85 leh point pahnih a thuk a ni bawk a ni. Puk te zawk zawk chu a ni lo tih a chiang reng mai. He puk hi rambuai lai pawh khan mnf sipai te khan tawmhim nan te an lo hmang thin a ni awm e. Tawih tlang kham pang kham rang hi a mawi em em mai a, thlir a nuam a, eh mit a ti tlai thin em em a ni. Saza leh sathar ho te. Awmna thin puk te nau tak tak te hi chu kham pangah hian hmun hrang hrangah hian a awm nuk bawk a ni. Tin tawih tlang kham pangah hian thil pakhat sawi hmaih miah loh tur awm a la awm a, chu chu lung dawrawn an ti a ni. He lung hi dawrawn ang hian a arh chho va, a ding luah mai a, a chung zawl. a awm leh a a chung zawlah hian chaw fak ila hlui li hi chuan kan kil thei hal hal a ni an ti thin a ni he hmun hi hmun tha leh maite inkar kawng ih kawng chungah hian a awm a ni. Tawi tlang hi Mizoram laili a awm a ni kan tih tawh kha chuvangin hmun hrang hrang atang pawh hian pan hi a harsa lo em em mai a chuvangin chawlh hman nan te i lo han hmang ve ngei dawn nia. Aw vawiinah hian hmun tha insta ten tray puk kan thian fai a helai bawlhhlawh awm teuh ang ho kha chuan hei thla la tur ten an rawn kal a then chu umm photographer hming a umm e hei champhai lam kan pi pawh a rawn thleng hlawl mai umm ti hian an awm a puk ah hian thil eina nawi sarang vel an paih an ching a chung chu kan thian fai a hei hetah hian kan hal ral tawh a tam zawk chu chuan hmanrua kan neih mai loh vangin hnawm bawm kan han siam chawp a tah hian awm ang ang theh ralna turin umm hei khaw hrang hrang atangin rawn kal keih fang trawi maite khawbel aw tiang khaw thenawm te khi lampang atang te an rawn kal khawm a hei umm Freddy pawn a ui fing a rawn hruai umm a fing lutuk bawk rawh tih pawn a bawk thiam Trawi puk chu ni chuan. Tun tum atan chuan tih zawng kha ni phawt mai se hun remchang dangah a dang dah belh leh kan tum dawn nia. Video te min lo thlir sak avangin lawmthu ka sawi a, min lo like sak ula, comment te min lo pek sak ula, subscribe lo tan min lo subscribe bawk turin inkhawngaihna ka rawn dil e.